MP inthlan thlirna David Sailo ziak mawlh mawlh ang. Ngaihdan lakna Vawiin hian dar sawm atanga dar riat, darkar sawm chhung, tunah pawh vote thlak an la awm na a, dar riat thleng result hi huam tir a ni. Ka page David Sailo-ah mipui ngaihdan ka la a, hetiang hi vote tlak dan a ni. Vote tla zawng zawng 3 358. Lalbiakzama, Indian National Congress, 378, 11%. K Vanlalvena mnf 1140, 57.7%. Lalhriatrenga Chhangte Independence, 81, 2%. Richard Vanlalhmangaia zpm 868, 25.8%. Rita Malsawmi PC, 26.77%. Vanlalhmuaka 26 .77 percent, Nota, 34 1 percent. Mla inthlan dawn khan hetiang hian mipui ngaihdan ka phak tawkin ka lo la tawh a. Ngun taka ngaihtuah hnuin zpm seat lak zat tur kha seat liin ka chhut sual a ni. Tun tum vote thlaktute hi ka en thuak thuak a, faith account-a ṭan lak viauna emaw awm lova, hei mai a ni lova, party tin an ṭang hle. Party tin hruaitu langsar vote thlaktu zingah an awm nual a. Ka hmelhriat chanchin bumi, kohhran hruaitu, sorkar hnathawk leh chakma lam thlengin an awm thluah tih ka hre bawk a. Vote thlaktute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e. Ngaihdan lak thlirna Tun tum ngaihdan lakah hian mak tih deuh ka nei a. Ruling lam ni lo, mnf candidate Pu K Vanlalvena'n vote tla zawng zawng atanga a chanve aia tam daih, 57 percent a hmu lawih mai hi a ni. Mipui ngaihdan lakna inthlan kaihhnawih a ka siam tawhah hnehna chang chiang ber la ni hial ang. Hetiang vote tam hmu tur hian mnf tang sa teh mahse thil thei a ni lo. He ngaihdan lakna ah hian Mizoram aiawh zo lo mah se, social media khawih phat chin za a 40 ngaihdan hi chu a pho chhuak ngeiin a rinawm. Tin, mla bial mal anga ngaihdan lak ngawt aiin a dik theihna a awm a. Bial chhung mi ni miah lo vote ruih ruih ang kha awm thei lova. Zoram pum a nih avangin tu vote pawh hi a pawimawh vek a ni. Pu Vena hi mipui huap angin kan duh hle ni thei a. A mnf na, a UPC na aiin a phak tawka ram a hmangaihna mipuiin an thlir sak te pawh tih thei ang. Bjp leh PC vote hmu in ang thawt bawk a. Hetih laiin party pahnih te aiin Pu Hriata Chhangte hian vote a hmu hnem daih zawk bawk. Ruling party candidate Pu Richard Vanlalhmangaia hian Pu K Vanlalvena vote hmuh chanve pawh hmu pha lo hi chu ngaihven tham a tling bawk. Heti zawng hian ngaihtuahna a lo lut a. 2023 inthlan khan party chu ruih chilh tawh lovin vote i thlak ang u tih kha kan uar a. Mipuiin thu awih takin kan zawm chho zel pawh tih thei ang. Pu Vena hi a tling a nih chuan party a rui lo te khan zpm vote kha an tih tur tihna nih loh zia lanna pawh ni mai thei. Opposition candidate hi hneh taka a tling tak tak a nih chuan mipui hian chuti takin party kan rui tawh lo pawh a tih ngam mai thei e. MP inthlan mimal thlirna Candidate mal mala han thlir pawh a chak awm viau a, a sei lutuk loh nan wholesale mai ang. Ruling party zpm hian rin loh tak candidate an rawn vawrh thut a tih theih a, an party mite pawh an tiam lo tih lang a teh daih a ti he haw in an inzawt ru sap sap niin a lang ber a. An candidate veng hming tak ngial pawh hre lo an awm fur in a rinawm. Local Council level, Block leh District lama party hruaitu nih kawnga tawn hriat a neih awm tu man kan hriat loh an vawrh chhuah chhan berah hian a pa leh a pu chhuan awmna tawng a thiamna hmachhuan ni berin a lang a. Tawng thiamna an hmachhuan a nih ngai chuan thiam per per tak Beryl-i pawh an dah chuang der lawih si. Hnah lan lam grape chingtute tan sum a hai chhuah sak teuh tawh an han ti leh thawr a. 135 nuaih zalawm an dawnna kan chheh hawn sak a ni ta ngawt a nih hi. Engti tih a Pu Richard-a hi vawrh nawlh nge an nih tih hi an party hruaitute hi zawt kual ta ila sawi tur nei fe fe an awmin a rinawm. An chak zo lo a nih chuan thla li vel sawrhkarna an chan chhung hian mipui rinna an hlauh nasa hman hle tih leh candidate an vawrh fuh lo hle tih hi buk tham a tling ang. Party lian pathum zinga ruhrel lian lo ber an ni a, mipui thlek kawi zeuh pala buai zui mai thei khawpa party ruhna an la ni. An insawh ngheh sauh sauhna turah duh ai chuan Lok Sabha MP candidate an uluk lo. Mnf hian Rajya Sabha MP ni lai Pu K Vanlalven an vawrh chhuak a. 2023 inthlana party ruih chilh loh inzir. Tir nasa Mizo mipuite hian party sawi lovin tuna a lan danah hi chuan amah Pu Vena duhna an nei sang hle in a hriat theih. Zpm mi nghet zingah pawh Pu Vena duh an kat nuk tih hriat theih bawk. Pu Vena hi diplomacy chu a nei ropui viau bik lova, Mizona hnuk sentiment erawhin a baptist nasa tawh tih lang thei a. A tling a nih chuan mnf pa a nihna aiin a Mizo rumrutna hian mark a pe sang zawk a tih theih ang. Mla sawmrual campaign tur an la nei ve bawk a, social media piah lam a tak ramah pawh a thawm hi a te viau lo mai thei. Pu Lalbiakzama hi officer tha tak mai a ni thin a, chinchang hre tak a ni. India bloc lama thu tur bjp dodal tur tih an chan hmun siamna a ni mek a. Party piah lamah mimal duhtu ngah ve tak a ni tih hriat theih a. Politics ah erawh zpm candidate ang deuhin tawn hriat a neih awm hriat a ni lo thung. Pa tha tak, ram vei tak ni ngeiin a lang a. A party behchhan Congress erawh insiam tha chho mek. Champion tura la intiam chat loin mipuiin an thlir niin a lang mek thung. Pu Vanlalhmuaka bjp candidate hi a tlin chuan Central Minister-in beisei ngam a ni a. A thutna tur lamah buai buai ai chuan Minister chat thei tur chu bawh hum hum mai awm tak hi rin aiin kan bawh si lo. PC candidate hi chu kan lo sawi tawh angin PC party anga candidate chu pawh hmeichhia ngat leh nghal an nei ta hi an party hmasawnna ah ngaihsak ila lawmpui mai chi a ni. Pu Hriata Chhangte hi duh ve tlat pawl an kat nuk tih a lang ve reng mai bawk. Engpawh ni se zpm, mnf leh India National Congress te hi thlir rawn an ni ngei dawn a. Zpm leh mnf hi a boruak thlir chuan final khel tur an ni rinawm a. Zpm hi an tling a nih chuan mipui laka an dinhmun sawh nghehna pawimawh tak a ni ang. An tla en a nih erawh chuan mipuiah sawisep a awm ngeiin a rinawm a. Party chhungkuaah nghawng nei zui pha tak ang maw? Mnf hi a tling a nih chuan an phur thar hle in a rinawm a, candidate siam fuh ber a tih theih bawk ang. An tla a nih pawhin na taka an tlak a rinawm lo va, party-ah opposition an nih avangin nghawng lian a nei a rinawm pha lo bawk. Congress hi chuan an tling lo a nih pawhin dawh thei takin tlawm takin an inpawm thei viau rih a, mahse an boruak hi chu a kang ve hret hret zel e. Tlipna Candidate paruk zingah Indian National Congress, Mizo National Front, bjp te hian chiang takin Parliament House-ah an thutna tur an sawi chiang ngam a. Midang zpm, PC leh Independent te hian an sawi chiang thei lo thung. Kan thlirna te, mipui ngaihdan lakna te hi a dik ber e. Hetiang hian thil a kal ang kan ti lova. Ngaihdan lakna chhung atanga thlir te a pawn lamah pawh mimal ngaihdan tak tak a ni tih min hriatsak turin kan ngen a che u.